ma hun chu apoi mo viau mai ma se ma hun thlir thiam ero a har sa thung itun din mun I man that khan I ma hun kong tam tak isial zel zo ka lo ni chu wangin nangma siam du che pathian thra reng chungin itun hun hmang thala ani chuan itan kong thatak abuat sai sak nge yang che episode masalamakan mutong khan sawian chuan demon saint huang kwan na te su hloling takin apal tlanga huang kwan chuan a heavenly technique te baka a blood essence po a hlana ni kha chuti lai chuan pon lama lo ngak tu medusa le a thian te chu yana alo chu har ema wang chuan an hlau rong tana yana chuan mi chak tak ama chhona wangin din mun thalo taka ading ani an ring sawian kai thodan tur a hriat ringin nainedar python tribe roi tu yaming chu kawan tum ta ma se kalan tumlai tak chuan stone scripture chu aron enga energy wave chak taka dar zui bok huang khona stone scripture chunglama golden seal formation chu a enghal veka chu an hmu chuan medusa te chu an phur hlea sawiana thlaraw chu ataksa akir le don ani an ring an beisei angein sawiana thlaraw taksa chu stone scripture atang chuan lo chuakin ataksa akir le ta sawian chu a chaw hlea a khu na sa hle a thian te chuan ngai venin an pan vata ma se rei lo te a sawian chu a har film hala sawian chuan stone scripture chu ena huang khwan ne na an biak na chu a hre chuaka ril ruin a thu tiam chu a hlen chuak ngei tur thu a tiama doji continent da thodi an thlen theilo na chan thilpoi mo tak chu zong chuak turin a in tiam le hei hi enge ani ti chu a hun a thlena kan hre theyang stone scripture an en reng lai chuan alo eng chuak le a rei lo te a stone scripture a sil chu a in hong kim to ti an hre ta chumi to sawian chuan lai hun chu chua sanarot ta an chua don lai tak chuan sawian chuan ancient void dragon clan aura a hria medusa chuan zian a local em ni a lo tivata sawian chuan tu aura nge ti a chiang lawa chu wang chuan chu mun chu askena chu ti lai chuan northern dragon island ami commander khin chu a hautinen an lo langa commander khin chuan yau sieu tin a khwa zom nia in soin nainedar python ram chunga aron lutani chu mu chuan sawian chuan dragon island dang pathum te chuan eastern dragon island zian te island chu an beile don ani a ringa python ram chunga chu commander local chan dik tak chu a hriat lo awangin sawian chuan mai chana biak adu ta chuti la chuan python tribe veng tu te chuan tuna chuan yoming chu an hroi tu ani to ti an hril fia athupek te lo chuan somlo mi khwal lu an rem ti lo thuan sei commander king dozun 5 star chakna nei chu a thin rim hlea Prazer na takmangin veng tu te chu che theilo na siama veng tu te chu an hlau thong hle dozong fight ancestor level chau ani awangin hroi lu mai lo chu du thlan turan nei lo commander khin chuan Southern alal lai khan nam pani te hian inzom na an siam ti asoya tuna python tribe hroi tu chu midang ni to ma se tho ho na chu ala mem ti a fin fia du ani ma se yawmin an hmu ma chuan sawian chuan an kong chu alo danga ding ro alo ti yana tong ka chuak atanga energy flow chuak rungat po chu ana hle yana chuan python tribe veng tu te chu kalson turin na tia sawian na thupek chu anal thupek angani ti an theta wangin an zoma chu chuan commander khin chu ti thin ur hle sawian chu mission pa ngai me ani ti a hmu chuan angai nep hleya sawian chuan commander khin chu northern dragon island thil tuma zota commander chuan nang mission kha kalson vat zok ro atia yana chuan zot nun lein a chang du chuang lo yana chuan hei ichan stop ber niang ti in helai hmuna local chan baka ancient void dragon clan te zinga thil theng chu azot fia commander khin chuan chhana tumlo be tuma yana chu thin rim hle rang taka panin abianga chun na takmain aben saka commander khin biang chu aduk vu ngal vek yana chuna du tok mai lawin abiang le lama chun aben sak le commander chun thin rim takin abeile ta ma se yana chuan ai fiam pui mei me ani ber commander chu ameridian sa ti chet sak veka commander khin chuan azo na chan mai lo chu du thlan tur danga nei to lo ngai dam dirin asoi ta veka dragon island pathum te chuan eastern dragon island chu an be ti asoi fia ma se dragon empress zn alola na wangin an be na chu akal tuang lo hle ti a hrila chu wangchan dragon king te chuan magical beast tribe dangte thopui tur azonga chuwang chuan northern dragon king chuan naneda python tribe thlopna ahnu theinan python tribe a hian minron tiran ni atia
soi jamin Dragon Kings te hian Heavenly Demon Phoenix Tribe te po an mani zom turin som an tum bok ti a hril in dawna hneina an chan chuan Dragon Empress chu an hnena chuan hlan an tum ti a soya sawian chuan Commander Khin a soi fian a hriat chuan Dragon Kings te thu nei na du lutuk le an nun don lutuk awang chuan a thin rim hle zi an hne tumin an Dragon Clan mel mani thin Phoenix Clan te po thopui an du hial ani mo ti in a thin rim hle sawian chuan an Silver Dragon Clan hmin than na chu an pai bo vek ani ati Commander Khin chuan khoilam tang nge ani hreloin sawian chu Dragon Island pathum te tho hona tel turin a soma in dawa zo hnuwa sawian hne en Silver Dragon Clan a elder chawnguna din hunpo an hlan nge yang ti atiam ani sawian chuan chu offer hriat chuan anui do suka vengtu te chu a kau ngal an vai chuan man vek turin atia vengtu te chuan an man ngala Medusa chuan en Silver Dragon realma thil thlenga hriat chuan zian chu ngai tu hlea sawian chu ta chuan kal ngal turin na nge na zian chu pui turin na ngen bok ma se sawian chuan man mo taka chet angai lo thu asoya zian chu a in thiar filim na atanga alo chhuat nuwa a chakna lo pungna sa hle ni na ngai chu wang chuan sawian chuan yoming mu masaka thilpe mo tak soi pi phat atum ta zo kani heti la hian Dragon Island na chuan Elder Huazan le Elder Khian Suan bansing level ve te chuan an sipai chu kai hruain Eastern Dragon Island ven himna then kha chu hlotling takin an ti chia Heavenly Demon Phoenix Clan an lo thlen ve le be pui tha na chu an tan ngal don ti an sen Chief Yoming a hol chu nga chuan Elder te chuan Python Clan pani ti lo an lai ram bul hnaya nang zong zeng chu an in perfecto ti a report a Yoming hian a sipai te le Elder te chu Python Clan tangzinga ama phatsan pal tu te chu an thu hnuaya da le tumin a bei ti rani Yoming chuan an thorim na awangin lom thua soya an thu hnuaya la om lo Stone Scale Python Clan le Greenleaf Python Clan te chu mun hlataka an oma wangin an panna tur kong siam that masak arotani chuti lai tak chuan sawian le a thian te chu an ron thlenga Yoming chuan Elder te chu an hna chun som le turina tia a so tin ngala Yoming chuan sawiana Demon Sen huang khona te satanga hliam tur me lova alo chuaka mu chuan makati hlea sawian chuan avane hle ti asoya Demon Sen na technique le but essence te chu a mu ti le Stone Script sara sil te chu ain hong vek to a tuna chuan zalen takin in cultivate turin alu thei to ang ti a hrila Yoming chu a thohala 2 star dosing a ala omren ti soin 3 star dosing thling turin hun re tak a nga alangai don ti asoya asoi chan tak chu sawian hian huang khona blood essence claim te chu a ser ve nge be sei wangania handil dot top kha du lo wangani chu blood essence chu 3 star lu chil theinan apui nge rang sawian chuan Yoming a thil soi vel dana chuan choi tumane ti a sathiama anui suka a space string atang chuan blood essence chu ala chuak ta Yoming chuan chu tatanga energy eng chak tak lo chuak mu chuan amak ti zia chu a thup theilo sawian chuan Yoming hena blood essence chu pek atuma ma se Yoming chuan yana le a thian te tel lo chuan hero hlu hi a mungai lowang ti a sei chu wang chuan chu blood essence chu ama tan chau ni loin in angtlang taka in sem veka du ti a soya sawian chu tender turin nge na yana chuan panga a tender hala a thian te le Yoming te chuan pakhat thau chu an changa yana point pakhat a chang ve bok ma se atana ti lawa master yolawin he blood essence mang hian dosing level a thlen the aringa a master tana ti ani chutiang bokin Yoming point he blood essence mang hian kumthum chongin 3 star dosing a breakthrough theinge yang ti a sei ve bok yana chuan brother Yoming thil pakhat ka nge le du che ani atia Yoming chuan brother yan enge imamo min hril meiro kan nang zongjong hian kan chakna zongjong moin an tran puyang che ti na changa ti chuan an vain an thua an in biak zum zela sawian chuan brother Yoming England thil i boy puila khan Ancient Void Dragon Clan hian England nen in somna siam an du ti hi tu emoi na hril che ematia Yoming chuan elder pakhatin he thui min hrila ka una pa yau siu kianin rawa re lai khan he in somna hi alo pom to ani elder chuan Northern Dragon Island hian palai an ron tir thuai don ti asoi boka atia Ancient Void Dragon Clan hi thil ti thei tak an nia chu wang chuan he in somna hi ka ngai event hle ani ma se engwai nge chu tiang thil chu min zo atia sawen chuan muang changin Python tribe ram chunga Northern Dragon Clan palai chu ka hmu ani ti in a changa Yoming chuan makti cha thian ani le tuna khoi ange omatia sawen chuan kamana ka khoi deuh hlak boka tia Yoming chu amang ang hlea engwai nge chu tiang chui ti Northern Dragon Island hian anti thin u to chem ni atia sawen chuan Eastern Dragon Island a Dragon Empress thar alo piang to a
he Dragon Empress hian an Dragon Island pali te chu azom khom vek theya ma se Dragon Island dang pathum te hian Dragon Empress thu hnuaya oman du lawa an phatsan veka an dole ta ni atia chu ria chuan Yao Ming chuan mak ati hle mea sawian chuan a soi chun zoma chu Dragon Island pathum te chu Heavenly Demon Phoenix Tribe nen po anin zom to Eastern Dragon Island chu asir kil tin atangin be an tumani mela tia chu thua riat nu chuan Yao Ming chu a thin rim ta hle mea chu mi te chu mu sitom takan ni chu mani lal ber phatsana an mel manena han in zom du chu ati kepo ka mi te ngei min phatsana in phatsanna nat je chu ka hre chiang hle ma se sawian hei ancient void dragon clan nam chung ri lam thilania in roli du em ni atia sawian chuan hei hi israelo mai thei ma se Eastern Dragon Island a Dragon Empress Thailand hian kan in shed na arei to a ka thian thatakani thi thlenga in tranpui ton turing kan in tiama khovel pumpon do ma se ka puyang ti ina changa Medusa poison ka le khinglin te po chuan athu se chu an pum hle Yao Ming point sawian tanzi an chu apoi mo zia hre thiam ta chuta sawian chu ngen du che kanaya brother Yao Ming khong in Northern Dragon Tribe hi thlop lo la hian sian voi dragon clan puana hian in rol lo la ka ti ani ti chuan ka thian si an hian har satna atok lawanga tia ma se Yao Ming chuan pathum tribe zongjong hi he thila in thiar film tur hian ingena ni chuan chu tiang chu ka ri theilo ti ina changa ina le Medusa te chu a chhana awang chuan an mang ang hle an thutna tangin an ting hal sowa chuta Yao Ming chu anui suka Eastern Dragon Empress ji an chuan tranpui tu amamo ani chu wang chun ke po he in dona hian telve ka du ani kan bei hawang Yao Ming chuan atita chu thuan hriat chuan sawen le a thin te chu an lom hle Yao Ming chuan engtika nge chu hmun lampan chuan kan chuanga tia sawen chuan Heaven Demon Phoenix Tribe te tranpui tura an kalve le kan kalang ani chu kan ti top photanga tia ma se chu mi ma chuan Yellow Spring hi hut engma chen tan man le ka duwa a chan chu Medusa hi chu ta chuan in cultivate angaya ni atia chu mi hnu chuan asin chu a in thlaka sawian le Medusa te chuan nine dar Yellow Spring an thlenga sawian chuan Medusa chu angai tu hlea ama chawa kalsan chu a hre hle Medusa chuan lep to ro atia ma se sawian chuan he mun hi thim vot takin a khata a hlaom hle bok ifim khur hle angai don ani atia azui ve zela Medusa chuan ka 7 colored Heaven Devouring Python hi gold in energy in a khat to a chu wang chuan he mun hi ka evolution atang chuan du thu samani ti in a changa chu tianga soi hnu chuan tuilam pan chuan akal zela sawian chuan a minglamin chailin na tia athokala a abula chuan akal pheivata a refine to pil pakhat tier 9 treasure pil great body sattva return pil chu apeta he tier 9 pil hian half sein thlenga ilu theina chance na satakin atipung don ani ahun taka mangro atia Medusa chun sawen hena lom thua soya mangai na mit mangin anin enrenga chuta Medusa chuan tuna chuan ka kalahude atia sawian chuan in cultivate hian ni engzat nge adei don ti ka hrelo he hun chung hian Eastern Dragon Island kapana ni chuan Yao Ming hena heta hian veng tu then khada turing kalo nge nanga tia Medusa chu anui suka he pa hian ngai sak tak chetani ti na ngai tua yana hena chuan zian himna hi ikuta ka da nang male nang ma pokhain enkol thala hrerengang che inun hi helal nu ta hi ani atia chumi sei nu chuan 7 colored Heaven Devouring Python form a in thak ta amit minga chuan sawian chu alanga angai tu hle ti a hriat the sawian chuan atopa chuan Medusa hian a thimlung takin a hmangai tak zet ti a hre chuak ta zoi saphian in enkol tharo atia ti chuan episode pa ngai season 5 episode za somsari le pakona chu atop ta ani episode za somriat le za somriat pakhatna hian Phoenix clan te le sawian te in beina turu me kan hudon ani tin episode za somriat panina le za somriat pathumna hi preview zoila he preview a hian Ancient Dragon Tribe chu na satakin an indau ti kan hmu theya Dragon Empress ji an pot Dragon King pathum te nen an in beiti kan hmu bok ji an hian 4 star dosing level a thleng to Dragon King pathum te nen an in ma chhonani fe kenga ma se he hi ral thuam pa ngai ani lo Dragon Tribe ral thuam chak takani Dragon King pathum ta hi 3 star dosing ani do vek to a Northern Dragon King hi 4 star dosing a thleng tep to an chakna in zum khom hi a hlaom hle preview alan dan chuan ji an chu a chaw hle a adin hun po a che hle ani ma se hlo thon ngai lo a hun taka sawen hi alo thlen ngei be se ya jian lungai mel tak nen chuan review chu a to pani a hmu nom chodon khop maya chuti rual chuan a hmu nom wangla taka episode a top thina wangin
thin rim tu na kan om te po angai chho mel ta ani episode tharlu tuk rike phi channel ina tor thaya wangin anron release atanga kar khat emotal alo chon ka da ngam karing lawa chu chu ama pol kani karing achan chu zomon de pon ada ngam lo thin kha ma se kan chol don lawa pathian in remati chon adang le episode ti la kan da reng don thawa in phatsan big lo la milo thir sak ve zel don nia